Thla 12 sang 24 tlai dar ni atangin TP Ferry khua kal pel tur eng motor mah TP Ferry khaw chhungah luh kan rem ti lovang. Pahnihna, TP Ferry khaw chhung kal tlangin lei dawhna hmanrua engmah lak luh kan rem ti lova, lei dawhna a inhlawh lo turin khaw chhung mipui leh khaw pawn lam mi pawh kan inngen a ni. Pathumna, TP Ferry khua kal tlang balu phur chhuah phal a ni lovang. Palina, Thu leh awm hma chu TP Ferry khua kaia Marboat service phal a ni lovang. Pangana, TP Ferry area huam chhungah khaw chhung mi ni lo, vanduaina leh chhiatna thleng phal thut a awm a nih pawhin TP Ferry khawtlang khawtlangin hma kan lak theih rih dawn loh avangin mipuite min hriat min hrethiam turin kan ngen a ni. TP Ferry khaw mipui rorelna leh kan lungawi lohna hi a hlawhtlin hma loh chuan Tiam chin awm lova hma lak tur a ni. Kha kha kan press release chu a ni a, tichuan nizana kan release ah date ni 20 date ni 20 a thla 12 sang ni 24 zan dar ruk leh a chanve khan eh MTP, MCOP, MSO kohhran joint meeting nei a ni a, chuta kan chuta kan resolution te chu. Awle, thlirtu leh ngaithlatute, vawiin hi December ni 24 kum 2024 thawh leh ni a ni a. A hmasain thlirtu leh ngaithlatu zawng zawngte Krismas lo thleng tur pualin chibai kan buk cheu ni. Tunah hianin Tuipui Ferry khawtlang hruaitu MTP Adviser biain nimin lam December ni 23 kum 2024 thawh tan ni-ah khanin Tuipui Ferry All NGO chuanin press release an nei a. He press release an neih chungchang hi enge a chhan leh avang, enge a pian chhuah dan tih te a hnen atang hian chiang zawka hriat kan beisei dawn a ni. Awle ka pu a hmasain hun tha min han siam sak a, ka lawm hle mai che Baile. Che Baile. Aw, awle. Aw, ka pu, ni e kha i inkhawtlang All NGO ina PR in siam a, I hming te i phone number te pawh kan lo hmu a. Chutih rual chuan MTP ah khan advisor i ni tih te pawh kan hria khawngaih takin i hming min han hrilh lawk mai thei em? E ka hming chu PS Ngohra ka ni maw? Mara hming vang vang a ni chu. A ni chu a ni chu. Awle umm e Sawmi pa tiin kan ko mai turah ngai ta ila. Awle ka pu kan sawi tak ang khan nimin ni 23 December 2024 thawhtan nia khanin Tuipui Ferry NGO meeting khan press release in rawn siam ta rup mai ni a. Kan lo hriat dan PR ah kha chuanin Mara Autonomous District Council leh Lai Autonomous District Council ina khatilai Tuipui Ferry a Bailey Bridge kan tih mai thin dawh chungchangah khan intan harsatna lian tak an siam niin kan hria a. Khatilai kha Eng nge khami rawn pian chhuah dan? Khati laia eng nge Autonomous District Council te nena in inchuh chhoh tak dan te pawh kha eng nge bul thum deuh hlek atang te khan min han hrilh mai dawn em miang? Awle. A rawn pian chhuah dan, a rawn ir chhoh dan bul bera ka ka hriat chu. Tuipui Ferry Season a Ulen Bridge hi Kum riat kan lo dawh tawh a, sorkar tel loin kohhran sumin kan lo dawh tawh a, mar chuta tang chuan rawn kal chho a, kum hnih khat kha kan lo hlawk ta riau ni. Tunhma chuan ni khatah sang khat te, sang hnih te kan hmu tam ber a, ni khatah sang thum te kan hmu a tunhma chuan. Sang ni 22, 23, aw 23, 24 zawk. Aw. Ah khan chuan ni khatah sing khat sing hnih kan hmu kai thei ta a. Aw aw. Khati khan thla thum vel leilawn hi a rawn din chuan nuai 14 15 kan hmu kai thei ta a ni. Aw aw. Chuta tang chuanin mikhual a rawn kal ho te pawh kha an mit a lo thi riau a, nakum chu keima private in ka dawng tih an kat nuk a. Chuti lai chuan Siaha lam atangin mi pakhat hianin District Council ah Dilna permit a va dil a, permit khan lo pe ta mai ni District Council khan. Tun hma zawng kum riat kan dawh chhung i District Council in permit eng atinge in rawn lak lo tih an sawi ngai lo a, permit pawh kan la ngai lo a, tin Tuipui leilawn season a Uden Bridge dawhna tur te lui te pawh ni sela Council emaw sorkar emaw permit an dil ka hre ngai lo. A entir nan Aizawl Chite luiah ka A bulah khan in nei ta ila ra kai nan hian keimah private in fur a ka kai nan lei lawn dawh ta ila. Ministry ah permit dil a ngai lo reng reng. Ka pawisa in ka dawh dawn nia. Permanent pawh ni lo a. Khatiang laia an rawn ti ta mai kha mimal private an rawn ti kha kan ngaithiam lo a, a pakhatna. Tichuan a pahnihna ah kan lo ngawi reng a, hei Mizoram ah han tel a, an ram chhungah public auction atan chi dang dang auction pawh ni se la, a ram neitu a hmuna cheng ho te hi duhsak an hlawh bik a, midangin an chhang ngai lo. Balu hi motor kawngpui a rawn chhuah atang hian a ferry khua mi hian mahal kum khat chiah kan chang. Chu chu keiman ka chang nghe nghe a. Chuti lo chu mi hausa contractor class one te chutiang ho hlir in an chang kumin pawh an chang zui leh a. Kan ei inzawnna balu lak thleng kha min effect chho ta a. Tin, tuipui ka man nul kan han siam a, nul pawh kha tun hma auction ni ngai lo kha min auction khum a. Tichuan, khaw dang a mi ho in an rawn chhang ta a, kan aiin an chhang an hausa si a. Khatiang a ni atang khan e a lawmawm hi, kumin hi tuipui lei lo min rawn dawh dawh min rawn chuh heti an rawn tih hi an ti sual lo e. Pathian hian kan thatna turin engkimin hna min thawhsak thin. Peri khua mel lungphunna atana pawimawh ber a ni ta a. Tun atang chuan Tuipui Ferry kum 70 khawlum rama kan awmna chhan a ram leilung hausakna hi kan ei tawh dawn e. Tuna an rawn tih hi chuvangin i protest ang u. Hei hi cancel sela Tuipui leilawn dawh chungchangah hian Council pahnih Lawngtlai leh MADC hi lo inrawh tawh lo sela. Tin, Balu Mahal kumin khawpawn lamin an mahal pawh hi 50% hi reserve ferry khuaina kan lak tur min lak tir phal in min siam sak sela. Eh chutiang tih te kha a dang dang pawh awm nual a. Chutiang te chuan joint meeting kha an han ko a, joint meeting atang khan ti ngei ni rawh se an han ti a. Tichuan PR leh resolution kan siam a. Tarik ni 23 zingah khan meeting kan chhuak khawm a, in khat ranga pakhat chhuak tur kan tia kan veng hi in 82 kan ni a, chutah chuan mi 69 kan chhuak a, a rawn chhuak ve lo te kha chu dam tha lo te pawimawhna vanga zin te an nih kan ring a, chutiang chuan sorkar ina hemi hma rawn lakna kum dangah pawh ti ngai lo. Ferry leilunga ah hausakna engtinge kan hai chhuah ve ang tih kan lo inbuatsaih lai tunhma kawngpui thleng lo tuna kawngpui rawn thlen ve leh a mi hausa ho ina min rawn chu ta mai kha kan hrethiam lo chuvangin protest ni rawh se kan han ti ta a PR te kha kan han siam a tikhan chuan khami kan PR siam ah khan kan demand kha point ruk aw point nga kan demand a khang kan point nga kan demand kha a vai vai sorkar in kan tih dawn e an tih hma lo chu ferry khua ei lo a kan thi ni pawhin kan inzuam a eh motor kawng motor tumah mikual hian tlawh mai sela min lo tlawh pawh lo sela kawl chaw lamah kalkawng a awm a min hel sela mihring pawh ka tuipui hi a kal kai lo sela kan speed boat zawng zawng hi chawl vek sela chuan marboat pawh service tawh loin chawl sela chutiang chuan kan demand a hlawhtlin hma lo hi hmalak chhunzawm zel ni ni sela a tul dan a zirin hmalak chhunzawm zelna tur pawh ruahmanna siam ni rawh se kan han ti ta a ni. Chuan tunah hian Central YLA lam hotute hnenah min hriatpui a, a tul dan ang hma min lakpui turin PR leh ngenna kan siam a. Mara District MTP Headquarter lamah pawh chutiang chuan kan siam a, kan bial chhungah pawh MTP Sub Headquarter hnenah ngenna kan siam bawk a. Tin, kan Deputy Commissioner hnenah. He thil avanga harsan eng emaw a rawn awm a nih pawhin Ferry khua eh thil tih hi min hriatthiam pui a, kan lam atang hram turin kan ngen che ni tiin Deputy Commissioner sia DC Pu VL Hruaizela hnenah eh PR pawh kan pe. Tiang chuan chak taka hmalak zui zel kan tum a ni. A nih chu. Awle, thlirtu leh ngaithlatute heti laia Braille Beach tia kan sawi kha kan sawi sual deuh hlek a, thing a dawh a ni zawk tih lai kha kan thuah leh lawk ni. Aw, kan thuah leh lawk ni ta se. Tichuan heti lai an in buatsaih chhoh dan te khatiang ang harsatna tam tak an tawh te kha chu nakinah kan inzawt turah ngai ta ila. Tichuanin ka pu khawngaih takin khani min lamah khanin joint meeting kha in nei ta khatah khan in resolution te Tin chu bakah chuanin heti laia demand in siam a, khati lai point panga khalai kha in sawi thuak thei em hemi PR ah chuan a lang tho na chungin? Eh, khami PR ah a lang thuak aw, a lang thuak ang khan khan sawi zawr zawr ang a. A pakhatna chuan LADC leh MADC hian eh tuipui seasonal wooden bridge hi a kum ta tawlin indawh tawh eh a kar thlak a Indo tawn ni rawh se an ti ta a. Kuminah hian kumin sang 24 25 ah hian MADC in an do ang a, a inremna dan chuan nakum sang 25 26 hi LADC in an do ve ang an ti. Tah chuan kha kha kan duh lo a. LADC session-ah an opposition leader ina a rawn sawi phei chu international vel te rawn sawi a. Khang kha kei ina international boundary ka hriat dan leh ama hriat dan kha a inang lo a. Ama hriat dan chuan LADC leh MADC inrin hi lui lai takah a ni a ti a. Maw? Lui lai takah hian boundary a awm ngai lo. LADC leh MADC min then hrangtu ramri mi siamtu chu Chhimtuipui Korodan River hi ni. Lawngtlai ram LADC ram chin chu tui a va chim chin kha an ram chin. Mara lam pawh tui a chim chin kha kan ram chin. A laiah tuipui a luang a. Chu chu free zone kan han ti phawt teh ang. Free free zone a nia, amaherawh chu inrem siamna resolution engemaw an sawi ho na atang chuan sangha man fish eh sangha man na atana hei sangha an man a eh auction ila a sum a insiam thei ang an ti ta lui kha an mahal ta a sangha man na tur kha tichuan a pawisa an hmuh kha a insiam ta thin ta a khami vang khan tuipui lei li lai thleng kha LADC ram a ni tihna a ni ngawt lo reng reng. Chu chu mahni pawh ka sawi thuak a, tlem kha kha kan sawi zau deuh ang a. Khawvela lehkhabu keina lehkhabu tha lehkhabu hriatna ti zau ka ti, World Facts lehkhabu hi ka chhiar thin a. Chutah chuan sap tawng vekin a inziak a, sap tawng chu ka thiam lo. Pakhat chiah teh khi nan kan sawi ang a. Hetah khawvela thil ti thei kan tih Japan sorkar leh China sorkar hi an inkarah khuan tuifinriat zau tak a awm a ni. Tuifinriat lai tak khu a inrina a ni lo reng reng. Japan ram tawpna chu tuifinriat chim chin khan an ram a tawp. China ram tawpna pawh tuifinriat chim chim chin a tawp. Amaherawhchu ram pahnihte inremsiam niin lawng kawng hi international lawng kawng hi Heti hian tang kal sela, hemi area hian kal sela, China hian hemi area ah hian sangha man sela, Japan in hemi area hian man ta sela, helai area erawh chu inkal pel lo tur. Chutianga an resolution atang chuan tuna khawvel ram zawng zawng inrem takin an kal mek a ni. Kha an sea level an hauna tuifinriat level kha an rawn pel chuan sangha mantu pawh a inman sak a inman sak hi. An ram area eh an rawn pel tawh vang a ni. Aw kha kha khatiang an rawn tia se Lawngtlai lamin a chan ve kan dawng a, Saia lamin chan ve daw se te ten tia khatiang tawngkam kha kan ngaithiam lo. Chuvangin LADC leh MADC ina a kum kar thlak a leilawn dawh an tum hi eh an thutlukna hi sut rawh se. Maw? Pakhatna, pahnihna Ferry khuaina leilawn kan dawr thin mi pakhat hming Ferry khawchhuak mi pawh ni lo, Siaha khawchhuak mi mi pakhat. a rawn hlawk tak avanga eh permit an pek hi sut rawh se. Tun hma kan awm dan pangngai ang khan min awm tir rawh se kan ti ta a ni. Chuan a pathumna ah Sangni 24 balu auction a nia Sangni 25 tan. Ferry khuain kan rethei van pawisa kan nei lo. A thlang lamah hian Lawngtlai lam mi pakhatin Marasite lam hi a chang a. Marasite lam bawk hi Siaha khua mi pakhatin an chang leh bawk a. Ferry khua chu mi hausa hnuaiah sal angin ka inhlawh dawn ni chu. Khawlum kan tuarna hmunah chuan khang a nih vang khan kumin chu Mahala kal laklawh tawh a. Permit hemi Mahaldar ho te hnenah hian ngenna siam ni sela. Ferry khua Balula eizawng hi chhungkaw 50 vel kan awm a ni tunah. Hang ho ei inzawnna tur tan khan a Mahal area chin atanga 50% hi Ferry khua atan reservation min siam sak sela, kan thawh ve na turah min siam sak ve rawh se. Chutah chuan a rualṭi tiang reng te kha chu anmahni Mahal ania kan kan chawi ang chu. Aw khatiang khan min ti min ti sak ve rawh se kan tia tah chuan resolution a tel lo pakhat kan sawi tel ang e. Khami thu ah khan NB tin minute ah a awm a resolution ah kan dah lo a. Min lak tir phal lo a nih chuan kan lam side ah balu la balu mahaldar pahnih te hi kumin chhungin nakum chhungin balu lak tir lo ni rawh se kan ti tawp. Kan area chhungah khan maw balu an lak chhuah an phurh chhuah kan rem ti lo tih kha a awm ta ni chu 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 a pathum na kha a zu ni ta aw khatiang khan kan kan resolution kha a zuk inti te nuai a kha resolution kha Zoram level a han puan zar a han siam tur tan pawh ferry khua lehkha thiam kan awm lo a kawng lehlamah chuan a zahthlak ang reng a, amahse min zahpui pawhin a dik lo min tihsak a nih paw'n kan thiam ang tawk a kan siam a ni a, demand kan han siam ve te, kan resolution siam ve te, sorkar a kan phut ve te hi sorkar in a min tihsak lo chuan he hmalak chhunzawm ni se joint action joint committee in a tuna kan thil tih ang zawng zawng hi ferry khua in a a thlawp lo zawng a tumah awm lo turin kan ngen a. Chuan ND ah a awm leh ta minute ah a thlawp lo zawng a awm a, a khek beu zawng a awm a nih chuan Pipui Ferry khua chhuahsan rawh se tih hi minute ah chuan a awm. Kha thleng kha tunah chuan YouTube channel atangin Zoramin ka rawn sawi atang phen atanga nan hre thei tawng a, chu chu kan invo a ni lo. Kan ram leilung, kan area kan humhal vek tur a ni. Tin, kan humhalh a nih pawhin sorkar in dan leh dun a siamna hnuaiah chuan eh sorkar thu anga kan kalna tur chen a awm. Tuna leilawn kan dawh chungchang zawng zawng hi sorkar in District Council inkaihhruaina dan rules ah khian eng danah mah a awm lo. Helai thu hi maw? Mi pahnih khat duhsakna avangin eh ferry lei kan rawn dawh hian nikum kha nuai 15 vel kan hmu ni. Thla thum chhung khan. Khatiang te kha chu a lei dawhna hi nuai thum vel an seng a. Khawvela contract in pek hlawk ber a niang. Khatiang zawnga ferry khuaina hlawkna kan tel MADC, LADC mi dang mi pakhat pawh ni se min en thei lo a khatia an lo inrawl kha kan la tak zet ferry khua mipuite. A nei chu ni e, ferry khawtlang ina kum rei tak mai hun rei tak in lo kalpui khawtlang chhungkaw tam tak leh tin NGO te kohhran ang pawhin a intunnunna atana in lo hman hah thi kawla in lo beih thin. Hetianga a hlawkna a lo lan tak avanga MADC leh LADC ten an thuneihna an rawn exer ta mai kha in lungawi lo tihna kha chu a ni deuh ber ta mai a tiraw? Aw ni e. Aw aw a nih chu. Engpawh ni Tunah hian kan sawi belh leh zawk nga. He leilawn kan dawh hi a khua hian kan tang khawp mai a, ngau e tih chuan Mizoram leh kan ram mara ramah building RCC din lo pakhat mah an awm lo. Chuvangin kan hlawh thawh chhuah zawng zawng hi biakin tan i dah zel ang u kan tia biakin tan repair na kan hman sum balance kha chu biakin building fund ah a lut vek. Tichuan. Chungte nen chuan loan nuai 20 Apex Bank ah kan puk a. Tunah hian kan biakin hi March ni 17 kumin sang 24 khan kan hawng tawh a. Mahse hawng tawh mah ila hmachhawp Vrestin a thlang lamah hall leh zun in ekin Khatiang kha tunah kan thawk chhunzawm zel a, leiba rul a ngai bawk si. Khatiang laia a bik takin a mi mal tak an rawn tih kha tin Kohhran kan inti mualpho ni lo sela. LIKBK Bazar Pastor Bial khawmpuina ah khan he leilawn dawh kha an lo rawt a ni awm e. Chu chu CM Pu Muanthanga LADC CM hnenah an va dawr a, LADC CM khan lehkha min rawn thawn a keimah. A lehkha thawn pawh a tul chuan Zoram mipui hriatah pawh ka sawng a, ka saw thei a, rei rei file ah ka dah reng a. Chutah chuan a Kohhran Committee ka ko vat a, e hei chu tlawmngai dil ni sela Pathian hmingin an ti a. Lehkha kan ziak a, CM hnenah lehkha kan pe ta a. LADC CSO an nei pawh khan opposition lamin leido chungchang vel a fee vel an rawn sawi pawh kha CM kha chu Kohhran lehkha kan va siam ve kha ngai pawimawh min tan tlat. Theri ho hmalak mekna a ni a hei chu a ti a. A tih reng chung pawh khan opposition lam khan nasa takin an sawi a. A sum kan lak luh hlawk tihna lam ngawt khan thlir a. Leilawn zawh ret a sang a ni tih te an thlir a, tute nge leilawn Kohhran e private in a kan dawh ferry khuan a kan dawh sorkar pawisa tel lo kan dawh hi a thlawn in tute nge kan zawh tir tih hi an hre lo. Pathian khawngaihna vangin ah Zoram chhungah Baptist Presbyterian LIKBK Mara kan pastor zawng zawng hi pastor a ni tih kan hriat ho hi a mat pakhat mah an sawi lo. Chuan chhiat ruang phur zuitu zawng zawng an chawi ngai lo. Chuan tuipuiah tui tla an awm a, motor tam tawk Lawngtlai sia khawpui an rawn kal a, leilawn lehlam lehlam deuh an duh tawkin an zawh a, chhiat tawh ni kha cheng khat mah pawisa kan chawi tir ngai lo. Maw? Mithi rala kal pawh kan chawi tir lo. Ruang phur kan chawi tir lo. Emergency motor a Kal dam lo phur kan chawi tir ngai lo. Pathian khawngaihna zarah dam tha te a hausa deuh ti mai ang. Tin sumdawng sumo ho te hian ni deuh tlangpui a. Hetiang ho te erawh kha chu e chawi ve ru an ti a, a then chuan biakin sakna a ni tih an hriat anga to an ti lo. Sumo zahnih kan ti lai zanga min pe sangkhat min pe pawh an tam mai. Amaherawhchu chu ti lai chuan a va to e te an ti a. Kan council pawhin kan lungawi leh lohna chu PR a palina ah chuan water oil khan June thla ah khan Kaladen River seasonal wooden bridge a dawh pawh kan dawh hma hma hian leilawn zawh ret tiin min rawn siam ah min rawn siam khum a eh kohhran committee eh min pe a VC copy chu an pe a WhatsApp group ah an theh darh ta teuh a seasonal wooden bridge private tah hi sorkar in a duh duh in a inrawlh thei mi riat a siam thei mi a siam dawn nih chuan inzah tawn takin a dawhtute private ho kha e kan khawtlang kan ram tan a nia. In lei lo zawh reh hi en tha teng u, a ti hniam dan awm em? Tha deuhin kan indawr chuan theih lo awm lo. Mar chu ferry khawm in hmusit ah ka ngai kan ngai chu chu. I hrethiam em? Aw, hrethiam e. Khami avang khan Zoram pumah press release kan siam te, resolution kan pass te hi Zoram pum a deng chhuak tawh a. Niminah khan press meet siaha ah press club ah kan va nei a. Chutah pawh chuan eh a ni anga chuan Zonet leh LPS ah pawh khan nizan a rawn puan mai kha ka ring a. Eh khang te pawh kha a thlalak kan rawn thawn vek tawh a. Aizawl lam pawh kha maw kan chanchin tawi te te in eh thlalak pariat lai kan thawn in ka hria. Ka tiang khan kan theih tawp in he kan hmalak mek na hian Zoram mipui te min thlawp sel a. Eh harsatna erawh chu ferry khua motor an kal lo pawn kawl chaw lam tain tun hma tang a kal reng a, lei kan dawh lo pawhin kawl chaw an kal a, marmawt a awm lo pawn kawl chaw an kal thei tho a. Chuvan he kan lu uai lo chhung hi chu mikhual hmel pawh hmu lo ila motor pawh min rawn tlawh lo sel a, emergency an tih pawhin. Ruang inphur an tih pawn kawl chaw lamah tun hma a inphur reng. Khatiang khan min tih hrih sela tih kha khawtlang mipui joint committee duh dan a nih avangin tunah hian thuawi takin lawng a chawl vek a, marble ta service lo a, road block pawh a awm lo, road block pawh a ngai lo. Duty pawh kan indah lo. A khua lungrualna a nih avangin duty indah turin motor lo kal a awm lo va, marble an service lo va, mihring pawh an rawn kal lo va, in transit Lawngtlai Siaha tangai te rawn kal Lawnglenga mihring phur kai pawh kan rem ti lo va. Khami van tumah an lo kal lo. Tun nikhat nimin a nia vawi nikhat na chuan Ferry mipuite, Lawngtlai Siaha mipuite bakah a zin vei vak hote chungah thinlung takin kan lawm tak zet a ni tih kha Zoram mipuite pawhin min lo hriat sak sela ka duh khawp mai. A nih chu ni e, sawi tur tam tak kha awm ang kha, PR pawh a sei tha khawp mai a kan lo chhiar a, eng pawh ni sela a video te hian kan dah lang mai turah ngai ta ila. Tichuanin hemi Tuipui Ferry heti lai thing hmanga lei dawhkai chungchangah te leh tin hetah Marbota hruaikai chungchangah te pawh hian ni e khati laia MDC lam nge LADC lam kha kan chiang lo khami session neih ah te pawh khan chai a lo ni tawh bakah mahni lawkah pawh khan thu leh hla kha kan sorkar official chungchangah te pawh khan an awm deuh hat mai a ni a. Engpawh ni sela helai hi tum leh pai lut a awm vang a ni tih kha chu phat rualah pawh kan ngai bik hran pa lo va, chu chu kan MDC lam te LADC lam te pawh khanin an lo it nge kha lam kha chu kan hrethiam lo va. Tichuanin tiang hi in boruak a ni chho ta rum rum a, hmalakna awm lo chuang kha hmalak zel bawh zui zelin tum dan te pawhin sawi ta a ni a. Tah chuanin i in PR ah kha chuanin heti lai thing in dawhkai hi kum riat vel zet mai chu in lo kalpui tawh niin tarlan a ni a, kha kha dik tawk ang a tiraw? Aw. Aw aw. I khami kha i tikhan eng nge in dawh chhung khami a thing leh kha i January to khatiang zawng khan thla engzat vel nge in dawh thin? A tlangpui thuin a hmanrua hi member 50 60 vel hian ni thum ni li vel hi kan la a. Hmanrua a thing ho hi. Chuan thing zei te chu Lawngtlai Saiha kan va lei mai a. Chuan a hmanrua lak chhung bah hnuah a hmanrua tuipui kama kan thlen vek tawh hnuah chuan a khawchhung intihhlimna engtia sap ho hian an uar khawp kan tih dawn nge sap chu ka ni lo a work is fellowship an tih ang reng ten an sawi a Kohhran ho te hnathawhna kan inpawl ho theihna tur te khawtlang mipui te hnathawh hona kan inpawl ho theihna tur te leilawn dawh hmuna kan tan phat atang hian vawk hi inchi 45 kan tal thuai mai a. Aw aw, a nei che. Naupang ho te nena khuain tuipui kawmah ruai kan hre thin. A nei che. Awle, khati lai kha. Hnathawk pawlin tan thawk a. Aw aw, khati lai kha ka lo zawt fi a thiam tawk lo che a ni maithei a. Khami i thing leh kha kum khat chhung khan lirthei khan an zawh thin ta a nia. Furah kha chuan a chhe leh mai ta, thla hnih thla tum bak kha zawh theiin a awm lo tihna a ni maw ka tihna zawk a ni deuh ber e. Aw ni e, ni e. Aw. Kum khat phei chu maw? Aw. Tunhma kan dawr thilah phei chuan eng emaw chang chuan tunhma motor tlem deuh lai chuan kan capital kan hmu lo. Engah nge tih chuan kum khat kha April ni riatah tui a rawn lian a, tui lian a rawn thleng ta vak mai a, a len daih. Maw February ni khat chang ka thla hnih chiah kan khawn hman. Aw, a nihna chuanin thal chhung khanin a hman theih tihna kha a ni mai a tiraw? Aw. Aw. Chuan hei kan thin a rim leh em em na pakhat leh chu nikum kan leilawn hmanrua kha kan thiat a tui rawn lian khan. Tunah hian kumin a do leh tur hian ka in buatsaih a. Kumin chu December ni 15 leilawn hi do zawh ni rawh se tih kha rorelna chuan kan pass tawh a. Chutih lai chuan hetiang hian a rawn awm tak chuan hma pawh la thei lovin Thingzai pawh kan indah teuh a hlui. Hetianga hmanrua hlui kan indah engemaw teuh lai khan khatian rawn tih kha ah lung a dam thei lo ni. Aw a nei chu ni chu ka hrethiam khawp mai. Aw tichuanin khami bridge ah khanin lirthei tam tak lo kal kaiin kum khat chhungin nuai 15 vel zet mai te pawh tikhan khawtlang a sum leh pai te pawh lo lut thin a ni a. Kha kha kan thuneitu lam te pawh khanin lo hriain an lo it ve na chin te pawh khan lo neih te pawh a ni mahna le. Tichuanin khami leia kha tui lianin a lak hnuah kha chuanin marboard hmang khan lirthei te kha inhruai kai leh ta thin a tiraw? Aw, marboard chauh ni loin maw? Aw. Ferry khua hian hei Balula a eizawng khua kan ni tawh mai a. Speed boat in lui hnar lamah khitah balloon la a. Tichuan tui rawn lian a balu lak tur a awm tawh loh hian two wheeler ho zawng zawng hi chu speed boat in private in an la kai vek a. Tichuan mar boat hi chu nikum furah khan a service hman lo a. Favang kalh luh dawn lamah chauh khan an service ta a, August thla vel ṭan khan maw? Chu chu kumin erawh hi chu leilawn a chhiat rual hian mar boat a awm tawh sa avangin Motor zawng zawng chu marboat ah kal ang a, tichuan hmanhmawh deuh hian a awm a. Marboat timing an siam hi tunah hian kan VC ho te hian council water uai ho khian an kut an dah a. Timing an siam ve a, zing dar ruk atanga tlai dar nga an ti a. Tichuan zing dar ruk atanga tlai dar nga rawn nih khan a chang chuan zan dar 11 an thlen chan a tam mai. Engah nge tih chuan Lawngtlai Lawngtlai motor a a intlar thup a an rawn thleng vek tawh a. Siaha Lawngtlai Lawngtlai lung leh Aizawl lawng kal tur a intlar leh thup tawh a. Time a pe tawh alawm tia bansan ringawt chi a ni lo a. Chutiang chuan motor hi a tam khawp mai a, a tlangpuiin tlai lam dar nga ti mahse zan dar riat chu an thleng ziah. Aw aw a nih chu a nih chu. Awle engpawh ni sela kha a NPR te kan lo hmu a, hei hianin sorkar nen te pawh LADC te MADC lampangah te pawh thu leh hla thuk takin a nei tur a ngai ta ila. Tichuanin heti lai khan han zawh nawk che kan duh a, kha Balu Mahal chungchangah khanin i inkhawtlang i ineizawnna bulpui pakhat a lo ni ta. Kha kha tunah rih chuan pawh kha rem tih loh ang kha a ni ta mai tihna a ni ta tiraw? Aw tun hemi englo Kan PR ho engmah hlawh tin hmang che balu pawh hi phurh chhuah lo tur kan ti a maw? Aw aw. Balu mahal pawh hi tih chuan Lawngtlai lam pawh hi Christmas chu naktuk a nih dawn a, kan va thleng deuh a nih pawhin kan PR a hlawh tin hma lo chuan tin vawiinah khan eh OB ho a inhmu khawm leh a. Speed boat nei ho zawng zawng order Lawngtlai sia atangin balu lak tur hi engzat pawh awm mahsela order pe tumah lak sak rih su an inti a. Awi hlawm khawp a, aw chu an ti hlawm maw? Mahse hun a la thleng hrih lo a. Chuan lawng hi tui kawngah a ding thup mai. A nih chu nih chu. Khatah khan enge kan thuneitu lampang te khanin LADC emaw MADC lampang te emaw khatiang lam khanin hemi in PR avanga aw rawn neih a khawtlang nu leh pa te khatiang nena remthu sawi tur zawnga hmalakna emaw khatiang chi thu leh hla thar te kha an rawn nei tam nge an la nei rih lem lo. An la nei rih lem rih lo. Niminah khan niminah khan an sawi tak chuan kan ram lal ber CM hi hmu ve ila kan PR pawh hi a bangla ah ngei hian pe ila kan ti a. Tichuan Saiha a press meet kan nei zawh khan MTP sub headquarter ah khan thu tawi kan sawi a. Chumi zawhah CM bangla chu kan pan a, mahse la an lo bazar daih a, kan nghak a, kan nghak chhuak thei lo a. A khai haw san mai teh ang. Kan PR hi hmun dang atang group whatsapp group atangin hmuh chuan hmu tho ang a tichuan hemi PR hrim hrim pawh hi a duty pa kutah ke duty pa kutah khan kan pe a kan pu chu lo haw hunah min lo hrilh sak la nghak reng sia nang i leng daih sia an nghak thei tawh lo che an haw san ta che ni min lo tih sak la min lo ngai pawimawh sak rawh se aw tih chuan a duty pa hnenah chuan thu kan thlah a tichuan kan PR kha duty pa hnenah kan dah a tichuan kan lo haw san mai chuan hmalakna engmah a la awm hrih lo. Aw aw tichuanin pakhat kan zawt leh lawk cheng a tikhanin ih kohhran te NGO ten meeting in an nia khatiang thu leh hla kha an awm ta sawi tak angin hun rei tak chhung kha khati lai khan thing hmangin lei in lo dawh a lirthei te zawh kaiin a zawh kai te khatiang khan sum leh pai te pawhin lo deal ve thin tih kha kan hriat dan chu a ni ta khatiang khan LADC te MADC lam te khan indawh chhuak an tih tak avang khan. Kumin atanga bul tan tur a nih tak avang khanin tunah chuan lirthei han zawh kai tur ang chi kha awm lovin hmalakna lo thleng tur pawh kha in dang rih tihna chu ni ta phawt mai a tiraw? Aw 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 aw. Tunhma kan awm dan pangngai anga min awm tir turin sawrkar kan kan nawr ta a ni. Aw aw. Permit an pek lei daw tura permit an pek pawh cancel sela, District Council pahnih inremna pawh kha sut sela. Keini nangni kuminah keini nakumah tiang chi kha maw khang pawh kha sut sela. Tin, helai thu kan lungawi lo leh zelna an han inremna kha kan ngaihtuah a. Lai ramah hian leilawn dawhna tur hi a va tam dawn em lui teh hi ka ti a. BP Council hian khawi khawi hmunah nge a dawh tawh? Chuan MADC lamah pawh hian leilawn dawhna tur hi a tam khawp mai a, khawi khawi ah nge a dawh tawh? Kan District Council kan sawi chhiah a ni lo. Ferry hi tui tui lian inkar a awm kan nia. Lehlamah tui sumpui lian a awm a, lehlamah tuipui a awm a. Tui a rawn lianin siaha kan kal thei lo, lawngtlai kan kal thei lo. Chutih lai chuan tui sumpui leilawn hi Council hian vawi khat mah min dawhsak lo. Maw? Fur kan kalna turin, mipui harsatna turin vawi khat mah min la min dawhsak ka hre lo, Council sum atangin. Heta tang chuan PDDRDA Siaha te kan han pun a, a changin mla te kan han pun a, a changin kan bialtu MDC te kan pun a, a changin sum a rawn tlem deuh a nih leh voluntary voluntary in leilawn kan dawh fo mai. Tuisumpui pawh maw? Chuti laia tuipui lei dawh a revenue a tha tih an hriat avanga ferry ah ferry khua revenue lut tur an rawn hmu tai ta ringawt mai kha a rilru a na PR ah pawh kan ah kan hotute kan ti mual pho ni lovin kan rawn ziak kha Sangkhat zakua 95 May ni 17 Mara ram leh Lai ram Zoram puma lei min chhiatna rapthlak kan tawh lai khan Ferry khua i 58 a bo thak ka VCP lai nia. Chutah chuan District Council in cheng 10,000 min pe. Ka ti lai khan maw? Chu chu kan Council hian khati khawp khan ferry hi min ngaihsak lo ka ti mai ang. Chutah tuna chenga min ngaihsak lo leh zual a rawn lanna chu sum khawtlang sum kan lakna leilawn dawr thleng pawhin min rawn chuh an tum ta mai hi. Mara ramah chuan awm mai la pawi kan ti lo. Ea, awm kan ni tih chu kan inhria. Amaherawh chu kan council hi nu leh pa te an nia, kan lei Pathian te an nia. Ngun deuhin LADC leh MADC thu in ngaihtuah ta se la. A taka ferry khua ina protest an nei mek hi kan at ang ang hian min pawm sak se la. Maw? Kan tih ang ang hian nu leh pa an nina zawn tan ko sorkar kan nia kan tih chu kan ti alawm min tih sak lo sia la. Sorkar pawh an tisual thei, tisual thei lo tumah an awm lo. Chutah chuan ferry khua ina a hei chu eng pawh ni rawh se tia kan protest hi min hlawhtlin tir hram se tih kha LEDC puipa te leh MADC puipa te hnenah pawh ka sawi duh a. Chutiang an rawn nih chuan Zoram mipui pawhin min lawmpui ngei ka ring. A nih chu ni chu ni e, kan hrethiam hle mai cheu a, keimah lampangah pawh khatianga khawtlang te NGO te chhungkaw tam tak ten ei leh bar zawnna atana in lo hman chho ve mek. Khatianga mimal kuta mi hausa zawk te awm thei zawk te kuta an luh ngawt mai te tin hun rei tak chhung thing lei dawh a khatianga hah thi kula in lo beih tawh ang chi te sawi tak ang revenue a tha sum leh pai lut a tha tih avanga khatianga mimal kuta an tlu lut kha Keimah mimal thlir dan atang pawn a zia lo hle mai kan tia engpawh ni sela in PR te kan thuneitu sang zawk ten an hmu a, remna thu te pawh tha takin inthlung turah te pawh ngai ta ila tha in kan ring e. Awle engpawh ni sela hun tha min han siam sak a, hei hun ka la rei ta a, enge ka pu thukharna atana hmana han sawi duh te kha ila nei em? A sawi duh an lem tia la kha ka sawi theuh ta mai a, kan sawi duh ber a tawp na berah chuan tuna hnuhnung bera thu ka rawn khaikhawmna kha Tuipui Ferry khua tena kan hotu kan sorkar kan Mara Autonomous District Council leh LADC Lai District Council a a resolution an siam Tuipui leilawn dawh chungchanga a kum karthlak a indawh tawn an ti kha an thu kha min chhut sak sela tin kumin sang ni 24 aw 25 lo awm tur atana mimal pakhat. Tuipui khua pawh nih zui leh lo permit an pek kha min chhut sak sela. Tichuan tun hma a Ferry khua kan lo awm dan zalen taka leilawn kan dawr thin dan ang khan min awm tir leh sela tih kan duh a. Sorkar hian min rawn hrek lutuk lem lo sela khua a lum a, thosi a tam a, chutiang chung chuan eiin rethei te te kan inkhung khawm a ferry khua hian Mara ramah chuan a khawre thei ber kan ni hial ka ring a Mara ramah hian motor lian deuh lampang chi pah a nei lo khawtin an awm tawh lo ferry khua chiah ah hian pakhat mah a awm lo sumo pawh kan nei lo car pahnih khat chhe deuh deuh kan nei a two wheeler hlui deuh deuh kan nei a chutiang chu kan nih avang hian hemi min hmuhsit deuh chu a tih te ka ngaihtuah tawh maw rethei luatna atanga heti min diriam a kan hotu min diriam chuan a patling thin a rim chuanin tha lo pawh awm thei tho a maw mahse thil tha lo chu thleng lo tura ngai ta ila thil tha lo inrem lo remna siam turin Remna lal Christmas khawvela lo thleng kan lawm dawn a ni a. Chumi remna lal lawm thei tur chuan Council, District Council pahnih te hian Ferry khua hi min rem ve hram sela. An thu lo tih tawh kha min hrut sak sela. Kan duh ang hi min zalen tir se tih kha Kan duh ber a ni tih kha ka tlangkawm nan kan sawi duh e. A nih chu, a nih chu. Awle. Hun tha deuh mai ka pu, inkawmna te min siam sak a, i chungah ka lawm lutuk e aw. Aw, kei pawh ka lawm e, dam reng rawh aw. Aw, awle nang ni pawh le. Awle, thlir tu. MTP Secretary in Resolution leh Press Release tunah hian a chhiar dawn e. Tunah hian press release chhiar chhuahna kan lo nei a All NGO Joint Committee TP Ferry Village Council MTP MCOP MSO Date ni 23 a thla 12 sang 24 press release TP Ferry Kaituipui Beino Seasonal Wooden Bridge and Sand chungchanga Lungawi lohna a hmasain Mara leh Lai mipui zawng zawng te, TP Ferry khua mipui ten zana chibei kan buk a che u. Kan thu leh hla hi min lo ngaihthlak sak theuh turin kan ngen a che u. TP Ferry khua hi Mara rama khaw pakhat ni turin Sangkhat Zakua 54 khan Lawngpu awm ten khua hi an lo din a. Tunah chuan kum 70 upa kan lo ni ve ta. Mara ramin motor hmel kan hmuh hmasak berna kawng awm kan ni a. Mi rethei te te. He khuaah hian ei leh bar zawn nan kan inpeng bel ve a, thosi leh khawlum karah chhungkaw tin ten vuivaina nei hauh lovin rinawm takin nul siam nul siam sangha man balu la tein nitin ei kan zawng thin a ni. TP Ferry khuaah hian Awkhawmi sorkar hnathawk zirtirtu pahnih chiah kan nei mek a, a bak zawng middle leh primary school zirtirtute hi khaw dang mi vek an ni thung. Tin, kan MADC hian May ni 17 1995 tuilian leh lei min rapthlak tak tuar a, kan awm lai khan MADC tang cheng 10,000 chauh lei min tuar te tanpuina min pe a, kan lawm hle. Tunah erawh chuan kan bialtu MDC te hmalakna zarah Mizoram sorkarin motor kawngpui tha tak min laihsakin a fur a thala kal theihna kawng kan lo nei ta a. Kan nitin khawsak te pawh a zia awm ve tan ta a, kan lawm hle a ni. Siaha leh TP Ferry inkar a ti so pi lui pawh fur lai chuan lui lui lian avangin dai kai theih a ni lo va. Bialtu MDC in sorkar hnenah min thlen sakin sum tlem te hmangin bial mipui ten volunteer in kum tam tak kan dawh tawh thin a, midang ngaihsaktu kan nei ngai lo. Heng hun harsa kan tawh lai hian MADC hian RT Sopi lei dawh turin vawi khat mah hma an lak kan hre ngai lo bawk. TP Ferry khaw mipui khawlum leh thosi kara kum tam lo chenga lo khawsa ten TP Ferry hi hmasawnna in min thlen hunah kan leilung hausakna hmang hian kan dinhmun te kan chawi kang veng a tiin beiseina nen chhel takin khua kan lo luahlum ve a ni. Mahse, chung kan duhthusam leh suangtuahna chu midang tan a lo chang ta zel hi hriatthiam harsa kan ti hle a ni. MADC in Balu Sen a action a, Siaha leh Lawngtlai mi hausa ten Mahaldar Sip an chang leh vek thin. TP Ferry khaw mipuite chu kan ram leilung kan kawt kai ngei mai, kan kawt kai ngei a midang salah tangin midang lakah kan inhlawh a ngai a, kan rilru an ha hle thin. Thuneituten an thuneihna hmangin kan zalenna chu chhuhsak kan ni a, phun nawi ngam lovin rilru na takin vawiin thlengin kan awm a ni. Kawngpui kan lo neih that takah chuan TP Ferry mipui ten remhriatna thawhkhawmin sum kan hmuh ve theihna leh mipui eizawn nan tiin Arbeino Seasonal Bridge hi kum riat lai kan lo dawh ve tawh a. Khawtlangin hmanrua te thawhkhawmin khaw mipuiin kan dawh thin a, lei zawh Hman man kan hmuh sum te chu Kohhran leh NGO ten tangkai takin kan hmang thin a, mimal hamthatna leh hlawkna turin kan dawh ngai lo. Kuminah erawh chuan MADC leh LADC sorkar chuan helaiah khaw mipui ten sum tlem te kan lo hmuh thin hi an it tlat nge ni dawn session ah hian sawichhiah sawichhuah lo ni a. Chu mai duh tawk lovin MADC leh LADC sorkar chuan kum inkar thlaka indawh chhawk turin an inremsiam ta mai hi. Mak kan ti a, TP Ferry khaw mipui leh Kohhran ho te min bar a khaih hle. Hetia sorkar meuh inrawlh a, kum 2024 atanga 20 kum 2025 hi MADC te dawh kum tur anga LADC leh MADC an inberem tih kan hriat hnuin khawtlang aiawhin TP Ferry, VC, MTP leh Kohhran hruaitu ten lei bridge hi TP Ferry khua min dawh tir turin MADC kan va dawr ta a, mahse MADC thuneitute chuan khawtlang leh Kohhran aw pu pawisa lovin TP Ferry khua ni lo he lei Season Wooden Bridge zawh phalna hi mimal kutah pek a nih thu kan hre leh ta zel hi hriatthiam har kan ti hle a ni. TP Ferry kai tuipui lei tawh hi tu hnenah mah permit phalna la lovin kum riat chhung kan lo dawh tawh a, tuna tuna kan MADC leh LADC te hmalak dan hi TP Ferry khua inhmuhsitna leh intham lohna niin kan hria a, kan lung aw awi lovin na kan ti tak zet a ni. Chuvangin MADC leh LADC inremna thu hi TP Ferry All NGO Joint Meeting chuan kan ram nu leh pa an nihna angin hriat turin TP Ferry khua mipui ten kan ngen nawn hle a ni. He thuah hian TP Ferry khawtlang NGO zawng zawng leh Kohhran hruaitute chuan Joint Meeting date ni 23 a thla 12 2024 khan kan nei a, heng a hnuaia point tarlan te hi thuneitute. Bonia kan Council, LADC leh LADC te an hmalakna kan lungawi lo zia lantirna lai khan kan rawn tar lang a, press release kan rawn chhuah a, he tuizing Joint meeting in a press release a rawn chhuah hi mipuite ina kan thlawpin kan lungrual a ni tih entir nan ban ding lam theuh thar ang le. Lawm awm e. Tikhan.